Ngaithlatute in zavai in chibai leh vek ule. Kan story kal lai Dark Memories tih chu bung hnihna kan ngaihthlak a lo hun leh ta a. He thawnthu ngaihnawm tak mai ziaktu hi Maveni Hmar a ni. Ngaithlang ule. Ka class period a zo a, class atang ka chhuak chiah chu Demon-a corridor a rawn phei nen chuan kan intawk chawt mai. A mitmeng dum fiah kak mai chuan min rawn melh vung vung a. Tun hma nalh ka lo tih thin leh ka thinphu lo ti rang thin tu a ha ui nghausei bik pahnih lang that chuan a rawn nui a nih chu. Nuih let chu sawi loh ka hmu lo der hmak a. Melh pawh melh let eih lovin staff room ah chuan ka luhsan ta hmak a. Khati khawpa min phatsan tawh hnuah engvanga khatia min la nuih ngam nge nih? Ka dawhkanah ka thu fel awrh tihah Fabian hnen atangin message a rawn thleng nghal a. Vawiin chu ka rawn hruai hman dawn lo che nia aw, ka naute. I hriat kha, thiante nen picnic in kan kal a. Tih thu ka chhiar chu ka nui hak mai. He nau tak hi chu a hmeltha bawk si, ngainat awm rauh bawk si. Demon-a nen kan inthen atanga mipa ka hnaih leh hmasak ber a ni a. Demon hnu tang kha chuan mipa reng reng hi ka hua a. Min fiam emaw, min han tawk zauh a nih pawhin ka hlauin ka tim uai uai thin kha a ni a. Mak tak maiin Fabian hi chu ka hlau hauh lo. Lo a hnekin ka nel em em zui a. A chhan ka hre lo. Kei aia naupan zawk avang hian nau en a enin ka nel a ni mahna. Kei ai naupang zawk a nihna chung hian upa zawk ni chuh ta thin a, ka nui a ti za thin. A college kal pahin min thlah a, ka class bang min rawn lam ziah bawk. A tirah kha chuan duh lo hle mai la, a tum luih tak tlatah chuan ka lo rem ti ve ta mai a. Taxi fare ka save phah a, a tha phian lawi. Ni san san chungin a message chu ka type ve mawlh mawlh a. Nula ho nen hun hlimawm takin hman ka beisei tih thu chu ka type ve ta nge nge a. Mahse ni lo deuh hu a ka hriat avang chuan ka delete leh vek a. A pawi lo, taxi ka la mai ang, nuam deuh khan i picnic dawn nia tiin ka thawn ta zawk a. An thiannu pakhat tunge hming a sawi kha ka hre ta mai lo. A birthday niin picnic spot ah birthday lawmin an kal a. Tleirawl te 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 bula hlim taka hun a hmang tur anga kan ngaihtuah chian chuan ka thin chu thip zawk hian ka hria. Ka thik em ni? Ka thik hauh lo vang. Vawiin ka rice eiah khan chawtani ka telh hnem lutuk a, kha khan ka thin a ti thip a ni zawk ngei ang. Ni e, i thik tur a ni lo. Rengpui, naupang chhia mai a la nih kha. Ka message tawn chu rawn ri kau a, I tel lo chuan khawi hmun mah hi nuam ka ti lo tih hi rawn thawn a, mit chhing vang vangin ka nui sak a, Naupang zak ve deuh teh kan ti ve ngawt a. Zak chung chungin alawm ka sawi, lo in lo upa fal lutuk suh aw, ka naute nih kha. Tih thu chuan min rawn chhang leh a. Awi, i nasa mah mah em mai a, Lalfabian. Ka va ti ve leh a. Min u mai mai teh, ka naute. A rawn tih leh chuan. Awle, U Fabian. Tih thu thawn pah chuan ka nui hak mai. Ka dawhkan bul lawka thu Madam Dawngi chuan a tarmit phen atanga min rawn melh rah pah hian, I bial parawl thar hmeltha tak kha i bia niang maw? Ti pah chuan a lo nui hak hak a. Ka school kal tur min hruai a, ka haw tur min rawn lam ziah vang hian ka thawhpui te chuan Fabiana hi min dem fo a. Madam Dawngin hetia min fiam pawh hi mak lo. Min dem fiamna pawh chu ka pha duh ngai bik hek lo. A chhan chu Demona hian Amah hi engah mah ka ngaih tawh loh zia tawngka hrilh kher ngai lo a lo hriat ve nan ka ti ve hrim hrim a ni. Chu mitlai ka school bang chu ruak deuh huai hian ka inhria a, mak ka ti kher mai. Fabian a rawn kal dawn lo avang a ni mai thei. He nauvin ka rilru luah hneh hman zia hi ka duh lo lek lek mai. A pian dik zuih mai leh hmel tha lutuk. A bikin a hmui hnuai lam phir thai te chu ka mitthla ah cham reng mai. Tawp rawh Rengpui. Lu thin nar nar pah chuan ka ti sap a. Gate lam pan chuan ka kal ta nal nal bawk. Ni e ka rilru leh taksa hian ngaihzawng nei leh turin a inpeih tawh ni mahna. Nge ka la inpeih chiang lo zawk? Kum sarih. Ni e kum sarih ngawt a liam tawh. Inpeih chu hun ve tawh lawm. Mi pangai kan nih ve chuan. I va mal ve. Vawiintlai chu i bialpa khan a rawn hruai dawn ta che nge? Tiri ka hriat chuan aw lo chhuahna lam hawi chuan ka mit ko ka san ak ringawt a. Ka va thlang che chu ka car ah hian lo chuang la. A rawn tih leh chuan ngawi renga inherin a lam pan chuan ka phei a. A hma tak chuan ka va ding a. Hmaizang thal ha chuan ka melh chho ta ran mai. Demon, khawngaihin ka nunah lo inrawlh suh. Ka be hmasa che nih ngawt loh chuan biak pawh min be tawh lo la. Kan lo inhmelhriat thin a nih pawhin theihnghilh daih rawh. Dik tak chuan school hmun khata kan thawk dun leh boruak thuhmun kan hip tawn ringawt pawh hi ka thin a rim a ni. Ka ti hriam hrak a. A mitmeng dum uk ruih chu meng de sawr sawr a. A ka reh sirah chuan tlem a nui hmel hi pu deuh. Chuti ban a rawn theh lut mai dawn em niang? Darsan uk pah hian a rawn ti a. A aw ri ah chuan nuihzatna a lang chiang hle bawk. A thusawi chuan min ti za zak mai. He hna tanga bang tur kan awm a nih chuan kei ni lovin nangmah zawk kha ni ngei ang. Ka ti ram leh ta hmak a. A hmui dum chhah tak chu ti che zauhin. I bialpa in a lerh san che vanga i thinrim chu ka la kai leh bu a ni maw? A ti hul huk a. He pa han zah theih loh zia hi. Khati khawpa tenawma min phatsanna kha a theihnghilh tawh niang maw? Hrep tak chuan a. A ruala hmeichhia pahnih laka fa nei thei. Mihring lep ler lutuk hian ka chungchang emaw, Fabiana chungchang emaw chutiang a sawi tur chuan dikna nei hrep lo ve. Demon, ih maw? Nang anga lep ler leh a ruala hmeichhia pahnih pathum kawp thin mi ni hauh lo. Nang anga mipa KS phei chu ni lo nasa lehzual. Ka ti ta nek a. A meng zim deuh sun a. A hmui hnuai lam pet zauh pah chuan, Mipa KS. Ti pah chuan za lutuk hian a nui chhuak ta hawk mai. I title min pek chu nalh hle mai a, ka lo me. Ti pah chuan min melh vung vung a. Chu a mitmeng dum fiah kuk mai chuan min rawn hmu tlang vek ni mai hian ka hria. Nuam lo ti takin ka awm bawr vel chu ka kut a lo hliah tawk tawkin ka thaw hak a. Sawi leh tur pawh ka hre tawh lo. Ka thinrim chu ka tawt up up hi ni ber. I rawn chuang dawn em? Dam reih hian a rawn ti leh a. Vawkpui a thlawh theih hunah le. Ti nghat pah chuan inherin ka kal tau ta sawk sawk mai. Tuna ka chak ber chu hall zau tawkah mahni chauh a awm a, punching bag hnek pawp pawp pa au tuar tuar a ni. He thinlung thinrim tawt lutuk hi ka awm bawr a rawn pawk chhuah hma hian engtin emaw tak tih thawl a ngai a ni, hrep taka. Ka awm tawt lutuk chu ka chum dat dat a. Tunah hian ka bulah Fabian awm ni se zawng ka zia huai mahna. Ka rilru mang an laia ka mihring hriat chhuah hmasak ber chu Fabian a ni. Chuti, he ka thinlung hian ka lo pawh hle tawh tihna a nih chu. In ka thlen veleh ka inbual nghal a. Ka inbual zawh hnu chuan muangchangin rawng ka bawl tan nghal a. Ka khum bula ka naute neih chhun thlalak ka tar chu ka kuah vawng vawng a. Fetas, vawiin chu maw? Nang leh kei min phatsantu i pa khan min bia sin. Kha tih lai khan maw a hmaia hnek chawrh kha ka chak a ni. Tiin ka phun sap sap a. Ka naute hi dam takin lo piang chhuak ve ta se la, eng ang hmel nge put ang? Tunah hian la dam ni se la, kum sarih tling ve tawh ngei ang. Muangchangin boruak chu ka hip raih raih a. Dam takin lo piang chhuak se la chuan a pa lep chiah lutuk avangin fahrah ni turin a rawn piang chhuak ang a. Pa hmangaihna leh duatna mamawh leh thlahlel reng rengin hun a hmang ang a. Ni e, a dam khaw chhuak zo ta lo pawh kha Pathian malsawmna ni zawk mahna. Tunah chuan nu leh pa hmangaihna mamawh miah lovin pa ang chhunga cheng tawh a, lawm hle zawk tur ka ni. Pathian hian a tawk te a rorel dan hi thiam a ni. Vui tur ka ni lo. Lawm hle zawk tur ka lo ni. Ka naute thla chu dim te a ka tar that leh hnuah rawng chu ka bawl chhunzawm leh ta nghal malh malh a. Chutih laiin ka pindan lehlam luahtu chuan ring fahran hian Maher Jain sak Too Soon tih hla chu speaker ah a la rawn play zui. Ka lung a leng veng veng mai. Khawvel eng hmu ve hman lo ka naute leh ka thian boral tawh te chu ka rilru a rawn lang zut zut a. Ka lung chang a leng lo. Ka thin ka ril te, ka chuap leh pumpui thleng chuan a leng vawng vawng hian ka hria. Chaw ka ei kham meuh chuan zan dar riat a pel fel der tawh a. Fabiana chuan min rawn call lo va, min rawn text hek lo. Lirthei a kal ten ni bawk si nen an tluang ang em? Nge a kum rualpui hmeichhe ho nen hlim takin an la lam kual zak zak ang? Ka thik tihna em ni? Lo thik ve ngawt turin a enge ka nih a, ka enge nih? Kan inkarah engmah awm hleinem, inthian thatna bak. Ka phone chu rawn ri ta ral ral a, ka en vat mai. Fabiana lo ni ngei e. Duh aiin ka kut chu ka chet rang ta mah mah. Hello, i tha em? I tluang em? Ka ti nghal zung zung a, a rawn nui ri hak mai. Enge nuihzathlak a awm em ni? Ka ti vin hlar a. I aw thluk kha mawle? A rawn tih chuan. Enge ka aw thluk chu? Ka lo ti vat a. Nu in fate leng rei a ngaihtuah hi ang em a, min ngaihtuah ang sia, ka hlim em a, ka nui ta mai a ni. A rawn tih chuan ben fawk ka chak. Nia, ka fa rual lek i nia lawm. Ka ti deuh hmak a. Chuti khawpa ka ngaihtuah che ni ai hriat chuan ka zawhna che kha chhan a har viau ami? Ka tih zawm leh zat a. Duh aiin ka aw chu bung mah mah a ni. Ka that leh that lo i hre duh tak tak a nih chuan i kawngkhar hi rawn hawng la, i pindan kawngkhar bulah ka awm reng tawh. A rawn tih chuan hmanhmawh takin ka tlan phei a, kawngkhar chu ka va hawng nghal rawk mai. A beng bula phone hum chung hian nui var varin min lo melh a. Ka that leh that loh chu nangmah ngeiin han fiah la. Tiin thatchhiat hmel tak hian kawngkhar piang ngheng chuan a ding sawi hle a. Chik zet hian a hmel fai vang mai chu ka en a. Ka mit chuan accident na pem hnu hma ai mahin hmeichhe lipstick hnu hma a zawng zawk niin ka hria. Mi mawl nu, hmeichhe lipstick hnu hma pawh lo hmu ta teh reng la, engtin ngei tih chuan ang. Umm, i that hi, rawn lut rawh. Thawk la halh pah chuan ka ti ta ringawt a, inchhungah chuan kan inzui lut ta nghal a. In rawn thleng chiah em ni? In in lamai haw tawh em? Ka tih zawm zat a. Thut hmun rem pah chuan picnic spot atangin in ka rawn direct nghal a, ka thiante chu ka la rawn haw san zawk mawle, min ngei hlawm khawp ang. Tiin mitmeng nung char hian min chhang a. Thingpui duh em? Sawi tur mai ka hriat loh avang chuan ka ti thla ngawt a. Thingpui te chu a pitar leh putar inchi lawm ti pah chuan a nui hak mai. Kei chu thingpui hi ka ngaina asin, ka pitar tawh tihna anih chu. Ka tih chuan mit ko san ak hian min rawn melh a. Inlak senior hi tum em em reng suh, ka naute i nih kha. Tuna chinah chuan Alphabean tiin min ko tawng che. Tiin thatchhiat hmel tak hian a thu awn duai a. Kei ai upat a chak lutuk hian ka nuih hi ti za thin. Vawiin ka rawn hruai si lo che a, in headmaster khan em ni rawn hruai che a? Amah vek chuan a ti leh a. Aih, ka lo ti vat thung a. Ka ai rang lutuk leh ka awki sang lutuk avang chuan mithmul che dat dat hian min rawn melh a. Taxi in ka haw, enge anin min rawn thlah ngawt na chhan tur ka lo ti let hmak a. Nangmah hruai tur che a, in school ka rawn kal hian min melh no lo thin em alawm, min thik ni mai hian ka hria. A rawn tih chuan ka thinphu chu rang sawt mai. Thik chhan tur a nei lo em mai, ka ti sap a. Fabian-a ka hrilh ai mah chuan keimah leh keimah inbia ka ni mah zawk. A lo duh ru ve reng che pawh ni maithei a, ka duh ang che hian a rawn ti khauh a. A teuh lo mai, nupui nei lai a nih saw ka lo ti nghat thung a. A thusawi chu ka ngaihtuah chiang leh a, ka biang chu sa ta hat hat mai. Inhmu thei lo mah ila, a sen chhuak ṭawn ṭawn dawn a ni tih ka chiang. Ka duh ang che hian a ti ni lawm ni? Engei sawi awmzia ka ti tlai khaw hnu leh a. Thil hi man chak lo thei lutuk. Sawi chhuah kher ngai lovin ka duh che tih hi i la hre miah lo tak tak a mi a. Tiin ka mitah tak chuan min melh vang vang a. Ka biang chu sen nasa zual sauh bawk. Ka lum pup pup thei hial mai. Hepa hian min try ve tihna em ni? Naupang mai a ni si. Naupang te si zak thei lo reuh lutuk. Lai zet chuan ka lo ti a. Ka sawi mai tur hre lo zah zel chuan. Awle i tha tih ka hre ta bawk a, va haw tawh rawh. I chhungte pawhin an ngaihtuah tawng che. Ka ti ta ngawt a. Chutah nui sak hian naupang chhia ang mai ni, i innocent reuh mai sia a ti ta zawk mah anih chu. Nuihzat thlak zawk hian naupang chhia chu min ti lo mai teh, min pi nghe nghe la tha ang ka lo ti hlak a. Ka kut chu rawn panin a kut khing hnih chuan a hum vang vang a. Zak map lova ka mit takah min melh chung chuan. Rengpui, chhut peih leh ngaihtuah chiang peih ni la chuan ka duh zia che i hre ngei ang. Ka duh tak tak che ni. Ka thinlung zawng zawngin engtik lai pawh hian ka vei ngut ngut thin che a, a ti fiah ta fak a. Ka kut phih sawk pah chuan, Khawngaihin Fabian, tiin ka ngawi deuh dat a. Ngaihzawng nei tur hian ka inpeih tawh em ka inhre chiah lo a. Tia ka tawng zawh hma hma chuan min lo pawt chat vat a. Ka duh vang che hian min duh let ve kher i bal hleinem. Engtia rei pawh nghah ngai dawn se la, i inpeih hun chu ka nghak char char mai ang. A rawn ti nghut a. Ka taksa insang mar teuh pawh chu inthlah dulin ka thaw huai a. Ka biang sa hat hat chu ka kut hnung lam chuan ka han tawk a. I chhungte pawn an ngaihtuah tawng che, va haw tawh rawh. Zawi te hian ka ti a, chutah nui sup pah hian, Min ning thei sia, a ti hluai a. Awle awle, min hneh ngawih ngawih hma haw san che hi fuh zawkin ka hria, ti pah chuan a ding ta uai a. Ka ning che ka tih loh kha aw, ka lo ti hlar a. Tawngka a sawi chhuah kher a ngai hleinem, mitmeng hian thu tam tak a sawi thei asin, a rawn tih chuan ka dar ka san khum ak a. Ah, i ngaih ang angin ngai mai teh, ka ti ta ngawt a. Anih ka haw san ang che, in ka thlen veleh ka rawn text dawn che nia. Ti pah chuan ka biang chu rawn chul zauh a, lo dan ka tum hran lo. Ka bianga tawh pawh chuan pangngai takin ka awm. Hlauhna emaw rapna engmah ka nei miah lo. Hmangtha, ka ti sap a. Tlem talin min lo ngai ve dawn nia aw, tih leh chhuah chu rual a. A liam hnu chuan kawngkhar lam chu ka melh vawng vawng a. Ruak huai leh mal riaua inhriatna chuan min rawn zem leh nghal a. Fabiana hi ka duh ni tih inhriatna chuan min rawn deng nghal dawt mai. Demona'n min tih nat ang khan ka nat leh phang em? Ka na leh nih chuan ka tuar chhuak zo tawh lo vang. Mahse nat ka hlauh luat avangin ka thinlung duh zawng pawh ti ngam lo a, kimki reng tur khawpa dawih zep maw ka lo nih. Ka nunhlui hriat reng tlak loh kha engah nge ka la hriat reng a, kha nunhluiah khan engah nge ka la cham reng ni? Nun thar nei a, bul tan thar tur ka nih laiin engah nge kha hriat rengna hlimawm loh tak kha ka la innghawng tir reng? Nunhlui chu hun inliampui se la, nun thar chu lo inher chhuak rawh se. Demon chu ka hun liam tawh a ni a, Fabiana chu ka hun kal mek leh ka hun lo la kal tur a ni. Kum tam tak rilru hrehawm reng renga ka hman hnu hian hlimna neih ve hi ka phu ve tawh a ni. Tunah pawh nula senior kan ni ve tawh a, lentar ka tum a nih ngawt loh chuan ka hmalam hun hi ka thlir ve hun tawh a ni. Fabiana POV In lam pana ka haw kawngah chuan ka thiante picnic rawn haw nen kan intawk leh chiah si a, kan han spot muang leh deuh nen in ka thlen meuh chuan dar sawm a ri thuak tawh a, ka nu leh pa chuan sitting room ah min lo nghak ran a, in ka luh rual rual chuan chik lutuk tak mai hian min lo melh a. Ka nu phei chuan chik taka sangha lei tur a enkual vel ang mai hian min melh a. Engmah tihsual nei miah lo pawh thil sual nasa tak tih ang maiin ka lai chhe mai dawn alawm. Khawi ang i kal a? Ka pa aw bung zet leh lungawi lohna khat chu ka hai lo. Min hauh hrep a inpeih at tawh tih ka hria. Kan picnic ti ringawtin ka chhang a. In picnic tih kan hria. Tun hi picnic a kal haw hun a ni em ni? Sana ken teh. Dar sawma hnai tawh. Nula rim emaw? Thiante nena leng satliah chu ni ula a tlai hauh lo ang. A rawn ti chang leh fak a. Dar 12 ri tawh pawh ni hlei lo. Dar sawm chu la hma lutuk alawm. Tipah chuan ka pindan lamah chhoh mai ka tum a. Fabian, ding rawh! A rawn tih chuan ka pa aw chhuak chu hnial chi ni lo tih hria in ka ding dawt mai. Ka bulah hian rawn thu teh. Tlem a aw nem deuh zawk chuan a rawn ti a. Hreh zet chuan a bulah chuan ka thu ve ta mai bawk a. Basketball khelh kan phal loh atang khan luhlul leh titauin min nek reng tih ka hria. Rawlthar lunglian a chhuak a nih hi tiin a la reh ve mai ang tiin kan haider lui mai che a. Hetiang a luhlul leh min run luih zawnga i khawsak reng zawngin a pawi zawk ang. Aw dam dup si, nelh awm chuang miah si lo hian a ti a. Tlangval tih a chhiar thei em pawhin la ni lo a, mahni a duhthlanna leh thutlukna siam rual lah in la ni hek lo. Nangmah inchawm zo a i in enkawl theih hma chu i nu leh pa thu a chhia a tha zawm a ngai tih la hre bawk ang che. A rawn tih leh chuan ka earphone chu phawrh chhuah a, ka beng hnawh nan chuan hman a, ka pa aw ri hliah khawp a ringa zai ngaihthlak chu ka duh rum rum. Kan fapa neih chhun leh kan innghahna awm chhun i ni a, hetiang ringawt a inung chho zel a nih chuan innghahna tlak i ni lo hul hual tihna i nun uluk la, tha taka nun tum tawng che. Tunlaiah drugs a hlur nasa in thalai te nun a khawih che hneh em em a, heng thil te hi lo ti ve ngawt ange. Vawikhat tih chin hlek pawhin a zawng chang thei anin ti nia. A rawn tih mek lai chuan drugs ka khawih lo, ka lo ti bul hmuk a. I khawih lo anih chuan a lawmawm anih chu. Tunhma fapa fel leh thu awih tak i nih thin ang khan awm leh tum rawh aw. Kan neih chhun liau liau i nih kha. Tlem a dam deuh zawk chuan a rawn ti leh a. Naupang chhia ka ni tawh lo, tlangval ka nih tawh hi. Ka tih chuan ka nu chuan min lo nuih a. Tlangval ni chung pawhin fel takin a awm theih tho alawm. A lo ti fel than a. Keipawn ka nu leh pa tih tauh khum reng hi nuam ka ti bik lo. Ka duh angin an awm lo va, engah ngen duh ang diak diaka min awmtir an tum kher a ni. Kan kum rual ang an nih lai kha ngaihtuah let se la, kan dinhmun leh rilru hrethiam ber tur an ni sin. Drugs i khawih lo a nih chuan a lawmawm lutuk a, a khawih thin te pawh kawm loh hi him ber a nia. I kum rualpui zingah chuan a fel pawl i ni tiin kan lo chhuang em em che a, kan chhuang sual ang che tih ka hlau a ni. Chuvangin nu leh pa chhuan tlakin awm zel ang che. Ka pa chuan a rawn ti leh a. Min sermon khum rei lutuk chu ka luak a chhuak hluiin ka hria. Drugs chu ka la khawih chhin lo a, tih chhin pawh ka duh hek lo. Mahse ui te rawh kan zu ve thin a, ka pha lo. Zu pawh kan in ve zauh zauh thin. Chungte chu kan kum rualpui nena bet tel tlat a ni a, thil sual ti em em ah ka in ngai lem lo. Darkar khat dawn lai chhum lo chat lova ka nu nen min sermon khum hnu chuan ka pindan lam ka pan ve thei ta chauh a. In ka thleng tawh aw, ka inbual zawhah ka rawn call dawn che nia, tiin Rengpui chu ka text a, inbual turin ka pan ta nghal a. A chenna ka chhuahsan atang khan darkar hnih dawn a ral tawh a. In thlen ve leh a text ka intiam si a, in ka thleng har min ti ngawt ang. Ka nu leh pa vang vek. Ka inbual zawhah pyjama ha in khumah chuan ka lawn nghal a, a phone ka en vat a. Rengpui message a lo awm reng tawh. Ka lo rin lawk ang ngei a ni. I ni thleng chiah maw? I van lengkual nasa awm. Tih hi lo ni. Lengkual lo ve, ka haw har deuh aniang. Ka nu leh ka pa ten darkar khat ai tam min sermon khum alawm. Hit lo thei ania. Tih thu chuan ka va chhang a. I pianthar ngei ka beisei. A rawn tih chuan ka nui sak mai. Arsa hi thar leh chuan thei em ni? Tiin ka va chhang leh a. I nu leh pa chuan lo sermon khum ziah che sela tha ang. A rawn tih chuan a message type lai hmel tur ka suang tuah a, ka ngai veng veng mai. Kha a kut zung tang sei sel sawl nalh zet khan kei min dawm lovin a phone a dawm ang a. A mitmeng fiah kak khan kei min melh lovin a phone a melh ang a. A phone nih chu ka chak rum rum mai. Phone leh zel han thik chu a tiin ka nui chhuak huk a. Ka ngai lutuk che, min ngai ve em? Ka va ti ta nge nge a. Umm, aw. A rawn tih chuan min chhanna thumal hnih khat lek chuan min van ti lawm chiang em. Ka thinphu te chu ti rang hialin ka hria. Tak tak maw? Ka va tih chuan, Aw, tih ringawt hi rawn thawn a. Eng ang tiatin nge min ngaih a? Ka va tih leh chuan, Tlem tein a rawn ti leh a. Tlem te pawh ni se la, sihsen tiat lek pawhin min ngai rawh se, pawi ka ti lo. Ka lawm em em tho. Tlem teh tala min ngai ve nih chuan a thinlung hmun kil khat chu ka chang ve tihna a ni dawn a, Hallelujah pek thuai thuaina tham a ni. Ka hmeichhe vei em em leh ka thinlung kawltu chuan chhe teh talin min lo ngaihtuah ve nih chu. Engmah min hrilh lo mahsela ka duh thu ka hrilh lai a, a mitmenga hlauhthawnna leh tawrhna lo lang atang khan tun hmain mipa tu emaw chuan a thinlung chu lo hliam sak tawh a ni tih ka hrethiam mai a. Tun hmaa thinlung lo tih keh saktu mipa chu ka haw ngawih ngawih. A hun kal tawh thil mah ni sela thikna lian tak ka nei a. A thinlung keh chu a nawi nen lama chhar khawmin keimah ngei hian ka remkhawm sak leng a, thinlung thar ka pe ngei ang. Kei chuan lei leh van tiatin ka ngai che a ni, tiin ka thawn let vat a. Ka message a chhiar lai tur hmel vel chu kan mitthla chin vel a. A mitmeng fimfiah kak kha meng de sar sarin nalh lutuk tak khan a nui seih seih hrim hrim ang. Tunah tak hian maw a phone ken lai saw nih ka van chak tak. Muthilh tum tawh rawh va lungleng a rawn ti daih a. Aih ka la be chak che lawm ka va tih chuan naupang chhia suh aw. A rawn ti khauh a. Ani aiin kum lamah chuan naupang zawk mai la, naupang chhia mai ka ni tawh lo tih hi engtin nge ka hrilhfiah ang? Ani aia ka naupan zawhna sawi lan chang hian tling lo ta vawng vawnga inhriatna neiin ka insit phah ngawih ngawih thin a. Hei hi hria se naupang tiin min koh loh phang em? Min u rawh, Au Fabian tiin min ko rawh ka tih kha. Nui lek lek chung chuan ka type mawlh mawlh a. Ka type zo ka thawn rual chuan a chhiar pah a, a hmui nalh taka han ner deuh nang tur chuang tuah chuan ka nui ri hak mai. Ka sikret bawm a, uit zial sa ka dah kha am chu ka khum hnuai atanga phawrin lighter ka ah leh ah loh chian nan ka indap that that a. Ka ak tih ka hriat hnu chuan inchung zawlah ka chho ta a. Inchung zawl hi ka nu pangpar huan pakhat a ni a, pangpar chi hrang hrang man to tak tak hi a ching teuh a. Plastic dawhkan bial pahnih leh plastic chair pariat a awm a. Chair ah chuan thu in uit ka tan a, ka hip veng veng a. Ka phone ka bih leh chuan Rengpuiin min chhanna chu a lo awm nual mai. Min mang tha lo va, min mutsan ka ring phal si lo. Uit chu hip leh vang vangin ka hrawk a, a khu chu ka hip lut a. Ka chuap a thlen hnu thleng a la si vang vangin a khu chu ka pak chhuak ta chauh a. Au Fabian mang tha aw, ka mu tawh dawn, zing thawh hma ka duh sia a rawn tih chuan min van reply har, i mu thlu em ni? Ka ti leh hram a. Hmai ka phih lawk a, mu tawng aw a rawn tih chuan mahse ka ngai dawn che e. Inchung zawlah ka awm a, van boruak thiang kuk mai ka thlir mek a, ka ngai lutuk che. Tih thu chu ka va thawn leh a. Min ngai chunga i muhil a nih ngat chuan i mumangah min hmu hrim hrim ang. Tih thu chu rawn thawn leh a. Zantin ka hmu ziah che lawm. Tiin ka va chhang leh a. Ka ui zuk lai chu ral thak thlengin ka zu a. Ka thluak a kai chiai tawh mai. Vana arsi te chuan lang mawi zual sauh a, ka lungleng veng veng bawk. Mang tha phawt ka mu dawn. A rawn tih chuan ui leh hreh zet chuan ka mang tha ve ta hram a. Vawiin ang reng reng a rengpui laka ka huaisen hi ka la inhre ngai lo. Ka haw dawn a nuam leh kai tawk lek a, Royal Stag ka in avang kha nih ka ring hlel lo. Ka duh thu ka hrilh khan min duh ve thu sawi lo mah se la, min hnar chuang lo a. Ka tan beiseina chu la awm tih ka chiang a ni. A tuk class ka kal tur chu ni dang zawng aiin ka in uluk a. Hmeichhe tih a mawi hian darthlalang ah ka inbih nawn sek mai. Hmangaihna hian mihring mizia a van lo thlak danglam nasa thei tak. Hmangaihna maw? Aw, hmangaihna ni e. Rengpui hi ka duh ni satliah lo va, ka hmangaih a ni. Ka thinlung leh thisen zam zawng zawng nen ka hmangaih a, ka DNA pawh hian ka hmangaih thu rawn au chhuahpui hialin ka hria. Ngaihzawng leh bialnu tih vel chu ka lo nei ve nual tawh. Mahse tih tak zeta ka hmangaih awm chhun chu amah chauh hi ni. Ka insiam zawh chuan a inluah lam pan chuan ka inkhalh chhuak ta nghal a. An apartment luah kawtah chuan dingin ka phone chu ka phawrh chhuak a. A number ka dial hnu rei lo te a rawn chhang ta a. Hello, a rawn ti thawp sat mai. I inpeih tawh em? Ka tih chuan, Aw peih chiah, i rawn chhuak tawh mi? A rawn ti lang lang a. I inluah kawtah ka lo nghak mek che a, tiin ka lo chhang a. Awle awle, ka lo chhuak nghal, a rawn ti zung zung a. Van angel hawl thlak ang mai a mawi leh hmeltha, ka sai lo van lal rengpui ngei mai chu rawn hmeltha leh em em mai a nih chu. A lak atang chuan ka mit ka la sawn phal lo, ka thlir ngawih ngawih mai. Sawisel bo sak hmeltha rengpui chu van ni chiang em? Hei, ka hmaiah hian thil kai a awm em? Engati nge kha ti fako a min melh a? Nui hawk hawk chunga rawn tih chuan Lily par var mawi leh thianghlim tak ang mai a mawi leh thar lam ver mai. Tiin keimah hriat tham lek chuan ka phun sup a. Ka kiang hnaia rawn thlen chuan a rimtui inhnawih rim no nghalh leh hmeichhe rim ngawih ngawih chu rimtui ti takin ka hip lut a. Ka kutah rawn tawk zauh pah hian, Hei, i suangtuahna chu eng pawh ni sela, kha i suangtuahna ram atang khan rawn chhuakin a tak ramah hian rawn lut rawh. Nui ar ar hian a rawn ti a. Inthing harh nawkin lai ang reng tak chuan ka nui deuh suk a. Pangpar huan, lili par var mawi leh thianghlim taka khat dul hmunah a rimtui leng vel karah ka lo leng delh delh alawm, ka ti zauh a. Ka perfume hi lili par atanga siam chu a nih vang a nih dawn chu. Ka bike hnunga rawn lawn pah chuan a ti a. A ni maithei, tih chauhin ka chhang a. An school lam pan chuan kan tlan ta vawk vawk a. Thawnthu leh film ang maiin hetia kan tlan lai hian future ah tlan lut thei ila. Ka van angel phurh nen hian eng ang hmalam hun nge kan neih fiah ka chak a ni. Ani nen hian hmalam hun hlimawm tak neih dun ka duh ni. Lui luang her her kam a phul hring dup hmun. Reh raih leh muan awm takah in te tak te sai la. Chu hmunah chuan hei ka van angel hmel tha chung chuang nen hian cheng dun ila. Thlifim thaw heuh heuh kara ni chhuak tur leh ni tla tur thlir chungin chava hram chiah chiah leh nungcha hram nei nei ngaithla dun ila. Chu bak bak a vanram chu awm dawn em ni? Ka hnungzang a rawn chum awk a. Ding rawh, kan school i tlan pel a nia. A tih that thawmah chuan ka harh zawk a. E, aw, awle. Tiin ka ding nghal a. An school chu meter za vel dawn kan lo tlan pel tawh chu niin ka bike chu ka tan pawp a, ka tlan let leh nghal a. Vawiin i awm dan hi mak, eng thil in nge ti buai che a? A ngaihna hriat loh hmel tak chuan a rawn ti a. An school gate bulah chuan ka ding dat a, a zawhna chu chhan ka tum hran lo, ka dar ka san ak ringawt. Chik tak hian min rawn melh vang vang a. Fabian, khawngaihin fimkhur rawh aw. Lirthei khalh lai phei chuan i rilru kha hmun dang daih ah dah tawh suh, i hria em? A rawn ti leh a. Buk nghat pah chuan ka nuih sak a. A hmui nalh lutuk ah hian fawh sawk mai ka van chak tak. Kal rawh, class i tlai ange, bye. Ka tih chuan a kal ve mai a. School gate chhunga lut chu a lan theih chhung ka thlir zui vang vang a. Chutih lai chuan ka bulah car dum rawn dingin kan lirthei hi midang tlanna dal tura dintir loh hram a tha ang a rawn ti vawt ruih mai. Chu aw ka hriat chuan ka melh vat a, Rengpuite principal kha lo niin a mitmeng chu nel awm lovin deep freezer atanga rawn chhuak hlim ang mai hian a vawt a. Kawng sirah lawm ka din, i duh chuan i tlan tlang thei reng ka lo ti nghat a. Sawi bialnu nen sawn naupang mit hmuhah mawi lo leh en nuam lovin khawsa lo ula ni mai tiin a mit chu meng zim sun a, gate ah chuan a lut nghal a. He pa hian Rengpui hi ngaizawng tih ka hria. Nitin an inhmu thei reng bawk nen ka rilruah thikna lian tak a rawn lut nghal a. A hmel lah kha hmeichhe duh zawng chi leh hmelpa an tih chi kha a ni bawk si. Ngaihngam taka ka awm chung hian ka chan palh mai ang. Mahse Rengpui khan nupui nei lai a ti ni lawm ni kha. Ka thaw veng leh deuh huai mai. Kha pa kha chuan nupui nei chung pawhin a kawp hreh hauh lo ang tih ka hria. Mahse Rengpui hian melh pawh melh duh hauh lo ang. Rengpui ang hmeichhe nun tluang leh rilru tha hian mi chhungkua ti darin a hmeichhiatpui rilru tih nat chu duh ngai lo ang. Thlamuang takin ka awm thei leh ta. Intithei taka nui sakin kan college lam pan chuan ka inkhalh chhuak leh ta a. Ni hi ral vat vat sela, an school atanga Rengpui hruai haw leh vat vat ka chak a ni. Awle ka ti zawng kha chapter 2 na kan ngaihthlak thei a lo ni leh ta a. Min ngaihthlak sak tute inchungah ka lawm hle mai. Min la subscribe lo ngaithlatute zingah in awm a nih chuan min lo subscribe ve turin ka sawm cheu a, a lehpekah kan inhmu leh vek dawn nia. Inzavaiin mangtha muttui hun hman nuam vek u le.